kan soyanga mani silonga kajin te chu Meghalaya sarkar chuanin asan ri aina tur thleng mai khanin ambulance lian pui mai nen doctor le min zui reng mai kha chief minister convoy dan pangai ani anok ke ga ti khop mai kan thu si lo state pon in sia voina yan ka movement a hianin doctor ka hruai lo ambulance car ka hruai ngai lo ka hruai lo awang hian khan doctor te khan dam lo tam tak anen kol pha thei ka ambulance ka thil tangka yan mang the ni magistrate keng nge hruai zel tur kan ka hruai ngai mi lo ka mi te khan ko ta thil tangkai tak an thok thei ni district ram riapia nga police an lo in bo tir thin ka in bo tir ngai lo tiang chuan kan zin na ringot po hi kan in pai thol na sa amaro chu in motor kan turzat in ei turzat ai tam in nei min tia vai na hian kan nei tur ai tam kan nei karing lo kan motor te hian spare ro chuan ei ni motor pakhat kan nei ang kan te hian minister pakhat in spare nei mi lo in pakhat ring ang kan tinan lo pakhat plus spare hei chu kal phungani kha om ve hei chu riat turania spare nei lo chuan tu man in siam ngai lo mania po spare ka keng lo aluang bol sawa ka in khom tur chol ni jinga anamin kan naman kan kar kha ti chuan khuta silonga ogaw hatia kan zuk repair tir taringota chu tiang chuan house guard te po kol thai kan nia kan kol lo kan in kan luat chua san tira aruak ngot mai ni sia fal sia ti mai lo te ka kola tun chuan ka kol to lo ke point tiang chuan in kan sin point MLA zong chuan free travel facility kum khana nuai ni kan nei thewani ke mani sin na chawn lo kan chung te sin na po ke vek ani ke ai hek lo ber kan yang ka jin khata chu kan chung te po an sin thei chu kan entitled lani nuai ni kan lo ei zo ne ro chuan kan pocketing kan pedon ani mai tu na po ka jin nai mai thei ka free travel khana dai to lo ni chuan ka pocket ka pang mai ka chung te tan chuan chu akal mang ani